Kristian Thalai Pawl kum 2020 atanga kum 2021 thupui Pathian hnaih tih chu thenkhatna leh thenhnihna kan lo zir zo ta a. Tun hunah hian thenthumna engtin nge Pathian kan hnaih thei ang tih kan zir leh thei dawn a. Kan tunlai hun harsa tak karah hetianga thupui zir a nih theihna tura KTP Liliveng Branch Literature and Documentation Sub-Committee te hmalakna fak awm hle a, an chungah pawh hmasain lawmthu kan sawi a ni. Tun hunah hian kan thupui then thumna engtin nge Pathian kan hnaih thei ang tih kan zir ho leh dawn a ni a. A hmasain kan thupui buin Pathian thu chhiar tur a rawn chhawp chhuah te lo chhiarin lo ngaithla hmasa ila. Jakob-a lehkhathawn bung li chang sarih atanga chang riat i kan chhiar ange. Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amah erawh chu Diabola do dal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan anin a hnaih ang che u. Misual te u, in kut te silfai rawh u, rilru bul bal nei lo te u, in thinlung ti thianghlim rawh u. Pathian thuchang dang lo chiarin lo ngaithla leh ila. Psalm 24 chang thum leh chang li in chhiar leh ange. Lalpa tlangah tunge chhawvanga a hmun thianghlimah tunge ding ang. Kut fai leh thinlung thianghlim neia a rilru engmah lo mai mai lama dah ngai lova bum tuma chhecham ngai lo mi chu Pathianin thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. A bu chhung thu i lo ngaithla ang. Sawihawnna Pathian hnaih awmzia te, Pathian hnaih pawimawhna te kan zir ta a. Tun tumah hian Pathian hnaih theih dan tur kan zir ho thung dawn a ni. Kan tih tur tam tak a awm rualin Pathian hnathawh avanga amah hnaih thei kan ni tih hria ila. Chutih rualin Pathian hnaih tura keimahni lam inbuatsaihna pawimawh zia kan hre reng tur a ni. Pathian hnaih tura thil pawimawh sawi tur tam tak a awm a, tawi te tein thil paruk kan sawi dawn a ni. Pakhatna, Pathian hnaih turin kohna chhan a ngai. Pathian hnaih hi mihring chanvo ni mah se a bul zawkah chuan Pathian hnathawh a ni. Kan Lal Isua'n Pa mi tirtuin a hip loh chuan tumah ka hnenah an lo kal thei lovang a ti. Pathian kohna avang leh a khawngaihna avanga Pathian hi hnaih thei kan ni. Pathian kohna chu kawng hrang hrangin kan dawng theuh a, Bible thianghlim hmang te, thuhril hmang te, fak hla hmang te, thil siama a inpuanna hmang te pawhin a ni thei e. Kan hriatna beng te, kan hmuhna mit leh kan rilrua chhia leh tha hriatna hmang tein kan hnenah Pathianin thu a sawi. Chung hmanga Pathian kohna chu Keimah ngei hi Pathianin min ko a ni, tia pawmtu leh kohna chhangtu apiangin Pathian chu an hnaih thei a. Min kohna chhanga a thuawi tura inpekna chu Pathian kan hnaih theihna kawng pawimawh tak a ni. Pahnihna, sual kalsanin Pathian kan hnaih thei. Pathian hnaih tura thil tul hmasa ber chu Diabola dodal rawh u tih hi a ni. Pathian hnaih tur chuan sual kalsan a tul. Sual nena kan inzawmna chu chhut chah a a awm loh chuan Pathian kan hnaih thei lo. A chhan chu Pathian chu thianghlim bawlhhlawhna reng reng nei lo, dikna leh takna inthuam a ni a. Chuvangin Pathian hmaa inlan turin misualin a awmdan tha lo te a kalsan a ngai. Sam ziaktu chuan, Lalpa tlangah tunge chhuvanga a hmun thianghlimah tunge ding ang? Kut fai leh thinlung thianghlim nei a, a rilru engmah lo mai mai lama dah ngai lova, bum tuma chhechham ngai lo mi chu, tiin a sawi. Sual, keimahnia bet tlat leh min hual ringtute hi thingthlain kalsan ila. Pathian duh danin kan awm thei ang a, Pathian kan hnaih ang. Pathumna, Siam thar lehna. Pathian hnaih tur chuan siam thar lehna kan mamawh. Sual kalsana a lam kan hawi khan Pathian hnenah kan kir a, siam thar lehna chang turin Pathian kan hnaih a lo ni. Mihring rilru leh duhna te hi nitin siam thar a nih loh chuan sualin a lo hruai bo leh thin. Sim ngai, siam thar ngai mihring kan ni. Kan rilru sak tak, lung ang maia sak hi tisa anga nema thlak sak kan nih loh chuan Pathian thianghlim hmaah kan ding thei dawn lo va, amah kan hnaih thei lo. Galatia bungruk chang sawmpanga ah chuan, Siam thar lehna lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan loh pawh engmah a ni hek lo tih kan hmu. Workshop ropui tak pakhatah hian he thu hi an lo tar an ti. Thinlung kehchhia tih lo chu Thil dang kehchhia eng pawh kan siam tha leh thei vek e tih hi Lal Isua hnenah tlut ila, amah hnaih ila, kan thinlung sual kehchhe vek tawh pawh a temple ah a chantir leh thei a ni. Siam thar lehna chuan Pathian min zawm tir a, Pathian nen kan leng dun thei ta a ni. Palina, Nitin mahni Kraws puin Lal Isua'n thu a hrilh a, mipui tam takin an bawr luih luih lai khan mi tu pawhin mi zui a duh chuan nitin a Kraws puin mi zui rawh se tiin a chah a. Pathian hnaihna kawng chu mahni Kraws put zel hi a ni. Hmanlai chuan misual tihhlum tur ten an thihna tur Kraws an pu thin. Kraws-a khenbeh tur an nih avangin an thihna chinral vek an nihna kraws ngei chu anmahni ngeiin an put a ngai. Chutiang bawk chuan keini pawhin kan ropuina te, kan nawmsakna te, kan mawina te hi Pathian hnaia kan awm theih nan kan vui liam a ngai a. Pathian hnaih tur chuan mahni inphata kan thihna leh tlawmna kraws put a ngai. Kan mihring hlui thianghlim lo te, kan duh dan leh duhthlanna bawlhhlawh tak tak te hi nitin hal rala mahni inkhenbeh zel hi Lal Isua hnena kan tluk luh theihna a ni a, chu chuan Pathian min hnaih tir thin. Pangana, ringtute inkhawmna a tel. Pathian hnaih tura taksa ngeia pen chhuah hi ringtute tan thil tul tak a ni. Kohhran upa pakhat chuan, Kum 40 vel kal ta a ka pianthar atang khan rokhawlhna lian tak thihna emaw natna avang emaw a nih loh chuan inkhawm ka thulh ka hre lo, a ti. Pathian hi hmun tinah awm mah se, amah pawl tura inkhawm ho zingah a inlar duh hle. Chuvangin, Pathian aw hria a amah hnaih tur chuan biakina kal hi kan tih mak mawh a ni. Hebrai ziaktu pawhin Thenkhat tih dan anga kan inkhawm te bansan lovin infuih tawn zawk ang u a lo ti a ni. Kohhran pa te zinga mi Cyprian-a chuan, Mi in kohhran hi nu anga a neih loh chuan Pathian hi pa angin a nei thei lovang a ti. Inkhawmna a kan tel hian kan inchhem alh tawn a, midang kan chawk phur a, mahni pawh kan lo chak sawt thin. Thu leh hla a Pathian kan biak ho na hian nasa takin Pathian min hnaih tir a ni. Parukna, Bible ngainat leh tawngtai. Bible hi Pathian thawkkhuma pek ringtute thlarau lam chaw a ni. Thuhriltu pakhat chuan Setana chuan Bible hlat turin a bei che a, Bible chuan Pathian a hnaih tir che tiin a sawi. Hei hi a dik ngawt ang. Nitin chaw kan ei loh chuan kan chak thei lo va, kan thang thei lo ang hian Bible chhiara zir ngai lo nun chu a chau va, rinna kawngah a thang thei lo. Mi tam takin Bible chhiar kan hlamchhiah a, thil dang, phone, Computer leh TV hman leh en nan hun tam tak kan seng a ni. Tunlai thalaite hian phone khawih nan hun kan va khawh ral nasa em? Chutih laiin Bible chhiar nana kan hun hman chu a tlem hle si a, Kristian thalaite in enfiah kan ngai tak meuh a ni. Bible chhiarin a zawm tlat chu nitin tawngtaia fianrial hun hman hi a ni. Bible kan chhiarin Pathianin kan hnenah thu a sawi a, kan tawngtaiin Pathian kan be thung a ni. Tawngtai tlem Kristian chuan Pathian a be khat tihna a ni a, Pathian a hnaih thei lovang. Zing thawh hlima mutna khuma tawngtai leh chhung inkhawma kan tawngtai bakah fianriala tawngtaina hun insiam theih a tul hle. Nikhat, darkar 24, minute 1144 chhung hian Pathian pawl nan minute engzat nge i serhhran theih le? Bible chhiarin tawngtai tam la, Pathian i hlat ngai lovang. Tlang kawmna, Pathian hnaih tur chuan min kohna kan chhan a ngai a, sual kalsana siam thar mihring kan nih a ngai a ni. Nitin mahni kraws pua tisa thil tih te kan khen beh chuan Pathian kan hnaih thei ang. Tih tak zeta amah bia inkhawm te, thinlung leih bua a hnena tawngtai te, a aw hre tura Bible chhiar thin te hi Pathian kan hnaih theihna tur hmanraw pawimawh a ni. Pathian hmangaihna leh thatna chu ring tlat ila, a pawl theih turin inbuatsaih ila, amah chuan kan mamawh engkim chhanna a awm tih hriain Pathian i hnaih zel ang u. Kha zawng kha kan thupui inkaihhruaina bu in Pathian kan hnaih theihna tur kawng a rawn sawi te a ni a. Khang kan ngaihthlak leh kan hriat atang khan engtin nge Pathian kan hnaih thei ang tih ngaihtuahin he kan thupui hi ngun taka kan zir theuh a pawimawh hle dawn a ni. Kan thupui bu in sawi ho tur pahnih a rawn chhawp chhuak a, kan chhiar chhuak leh ange. Pakhatna, Kristian thalaite hian Pathian kan hnaihin kan inhria em? Tun aia Pathian kan hnaih theih dan tur nia kan hriat apiang sawi ho teh u. Pahnihna, Pathian kan hnaih theihna tura Bible chhiar leh tawngtai pawimawh zia han sawi ho teh u. Khang sawi ho tur pahnih atang te leh a bu chhung thu atang te khan comment section lamah sawi ho theih reng a ni a, Pathian kan hnaih theihna atana pawimawh leh tul nia kan hriat te KTP member ten inthlahrung hauh lova sawi hova comment pe zel turin kan inngenin kan insawm e.